August ni somni pariat Ṭhalaite Tana Kawhhmuhnate ikong zawng ama rengla ikong te chu Kawhhmu zelang che thufing te bungthum chang ru Pathian fanule fapate laka hian Thiltihtheihna pui takte be sei ania tunlai Ṭhalaite ka thlirin ka thinlung hian anni chu veithin an ma hian theina kongte vain hong zaw em thinlung taka Krista zirtu ni na anjon phat chuan Daniela hena finna pe ang khan anni chu finna pe ang thuron pe konga mi Thiltihtheihna na tangin Kawhhmun an donga lalpa ti chu finna bul ania sampho tu chuan ithu hril fia hian mi te ati enga mi mol te chu hriat thiam tir thin tina sei mi fing point ti hian ziak ikong zong ama rengla ikong te chu Kawhhmu zelang che ti in Ṭhalaite chuan ham thatna andon Pathian finna kalsul theilo te chu ngaithlute se thu tak thu chu thuron petu angain Thlarau ngun nam mandana zei tak mi te se setuna hi general fing tak ania ma se iso Krista si pai ngaithlom le in pezo chuan anne theidon ani ne tu te chungchang hetianga zi ani beram no thisena wangle an hria tira thu awangin ani chon ne ani ti in ma ni ka in rin chan tur ani lo an chakna ber po hi chaklo na lek ani sia ison ke ma lovin eng ma inti thei si lo atia ma se hi himin tiam nang ni ke main om renga ka thu nang ma ni om reng bok chuan Indo piang dil rawh in tan tin om zelang ti in he leilal ber om na hmuna som ni chu choi moina ro pui ber dong ang ngai ani thin ma se ham thatna maktak min hlui hi chik takin ingai tu teng u Pathian thil nge te kan zom chuan lele vanal ber fanule fapate kan ni theidon ni chandam tu khen be thole zara filna ra te a khatin chatuanin lalber te lalber rural na hmuna eng kan ni theyang kan ti tur chu Pathian vapa nai che na omna tur zon a sikula zira thinlunga tu hnoi ron le in ngaitlom ni a Krista thoang thoka alalram zaw na na thole alokal le na thlen ma tir tura be hi ani